Hello, ui bawngkawn ah te ka kal sia, hei maw in sahdah chu min lo englo teuh kan tham nawk a nia. Sahdah ang tir aw. Sahdah nih hi. Tuate a ni awm a. Ui al lutuk hei thur bawk sia, Mary sahdah nei al tak hmel chhe bawk sia maw. Ui nei al tawp hmuam hman leh hmak dawn. Ui ka enge tih ten lo tel vel nia hmuam tam tak hmuam leh deuh awk dawn. Hmeltha bawk sia kha heh nia maw. Khawng hma ka ei a, ka rawn sa dah hmuan vel mai mai kha mi Rex te hianin sa dah hmuam rawh min tia. Ui tui lo tawp siam thiam tawp. Leon, bye bye. Bawngkawna kan thiante inah ka leng a maw Mer X te inah hei thil ei tur Sahdah min ei tir tawp, thil ei tur hi lo chhawp lo lutuk a maw sahdah hi ei mai rawh min tia hei khawng hma kan ei ta anih hi khawng hma. A duh ve mi khawng hma hi Leon le Leon. A ui saw eng nge mani uai uai a pe bawk chuan buzia buzia pe bawk ui ha maw. A ui saw amah a nga ngai tawp ta a ni chu pakhat lah hian maw he ui amah hian lo i duh ve zel bawk se ka hrethiam thei lo. Ui a tui dawn lutuk ui a tui dawn mu ri tawp hei hei heta mi duh lai hian mi ex aki hian maw min siam a nih chu in hrethiam lo vang a tui dawn si ui kan chawk chhin lawk ang e tiangin. Hello guys welcome back to PPA ka rawn len leh ta a ka kalna apiang ka mukbang zel dawn aw le eng nge aw aw lungngai suah vang lovang umm hei maw ka u ka u oi ka ni e a a a hei englo kha bawihte a rawn ti leh tawh a nih chu saw a a a uite saw maw ei thei turah hian a ngai thin a ui a uite bhujia hi ka neih sak ania. Oi a tlum tawp a tlum vang hi niang a duh hmel. A tui phak thel tawp nge thil siam i thiam ve a. Thil siam i ban thiam. Umm uai aw bawl hi maw ka ngaina lo tawp a ka duh lo thin ni chuan mahse hei a tui tawp a maw uai uai bawl hi. Umm a tui tawp nasa chhuah tawh rawh. Umm ning lovang. Kei chu ran ka ngei na lawm dog dog lover ka nih hi. Ui tui leh dawn hiam hiam tawh hei ka lo sawi leh ang a Mer X a khi thingpui lum. Ui chu hmunah thingpui lum a thiam lo ber a tui tawp. Ui zuk lian man a awm tawp a thu tiamah chuan a ding nghet. Her siram rawn keng thla la thingpui tui tawk a lum ang che te hei thingpui tui tawk chu min lum ta ngei ta a nih chu maw ka inzawng umm. A tui mahse engin saw ui saw va chhuah tawh rawh se ka ti kei chu ui ka khawngaih tawp ui tih saw intla hun tla a intla hrung thei chhuah daih rawh. Lo bulah rawn kal rawh se ti khan kha fel em kha. Lo kal rawh Leo lo kal rawh lo kal rawh umm umm lo kal rawh lo kal rawh umm a kha ni mai lawm. Ui hi ka ngai na si aw a ke lampang ah e e hei ka mawza ka bun a maw ka ke kha chu liak suh Rally Rally aw i va in tauh ka ke te a rawn chher vel a ehe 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 Leo Leo Lal Leo Min seh thak suh a. Kha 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 ka pe ve ang che. Kha kha e ta che. Ui buzia lah chu la duh em em zui a. Hei min pe min chhei pe tawh lo mai ang vel hmasa ang te rawn khaw nei lo bauh dawn nia. Sai nukin hian. Ui mak ve maw Ramlian kal teh. Ui ha rawn hei i ti thla dawn ui khu khu ngaih na i awm lo hello guys ti rawh. Hei maw engmah tih theih lo Sai Mary ui hian in mi ti buai char char a an tlunin kan khaw ka khawngaih bawk sia kan va chhuah tir a ui min rawn hei min rawn ti buai leng a maw ngaihna i awm lo reng reng.